Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Vawiin hi Thawhtan ni October ni 24 2022 a ni a. Ram pum huap camping chhawng hnihna lut turin kan inbuatsaih mek a, tuna kan awmna hi Pandal kawt a ni a, vawiinah hian Organising Committee te leh Mess and Refreshment Committee lampang te leh mi dang dang te he camping an hmuh dan leh he camping chhawng khatna kan lo nei tawh a, an thil hriat hrang hrang te inzawhna hun kan nei leh dawn a, kan hriat angin keini hi media lama hetiang committee a awm kan nih avangin helaia kan thil hmuh leh hriat te mipui te hriat a pho chhuah kan tih tur a ni nang vawiinah hian chutiang chu cover na hun kan rawn nei dawn ni tih kha min hriat sak kan duh a. Tin kan zeh tel leh duh chu sermon hemi camping chhung hi youtube lamah te live tur ten min beisei thin a min ngen thin a amaherawh chu an live kha a awm dawn lo ni tih kha kan sawi duh a a chhan chu helai hmunah hian tui hal apiang te leh helaia tel duh apiang te tan camp luh theih a nih avangin helai hian rawn camp rawn lut mai tur khan kan insawm a ni tih kha min hriat sak ta lo chutih rual ruah chuan camp follow up erawh hi chu inrinni zanah leh Pathiani chawhnu leh Pathiani zanah te live a pek chhuah a ni dawn ni tih kha kan sawi tel bawk a ni e. Tunah hian Zofate chhanchhuahna camping rampum huap camping a kan Organising Secretary Rev. K Lalpiangthara ka bulah a awm a, hei chhawng khatna kan nei zo a, chumi chungchang vel te pawh chu sawi tur tam tak a neih kan ring a. Chumi chu kawng hun tawi te kan nei dawn ni. A piang he mi chhawng khatna chungchangah hian kan keimahni ah hian kan in manage zo em sum leh paiah te pawh a ni ang a, tin kan thil tawn Pathian hnathawh te pawh sawi tur tam tak i neih ka ring a chung chu hmasa min sawi sak min sawi hmasak theih chuan. Nia, chhawng khatna kha a tam pawh kan tam khawp mai sang ni chuang zet kha kan lut a. Amaherawh chu ruah vangin duangin kan in enkawl hlei thei lo a engmaw zat an kir leh bawk a a boruak hrim hrim a tha a Pathian hnathawh ropui tak a lang a ei inthuah pawh buhfai leh a chawhmeh lampang te min rawn pe tu an awm reng a sumfai min rawn pe tu pawh an awm reng a Pathian hausakna zar kan zo nasa kan inti a a ropui kan ti. Mizoram pumpui kan tang tlang tak zet niin kan hria kan lawm em em a ni. Tin campers ho te pawh rian a an chhuak tha khawp mai a. Tin kan speaker hi Pathianin a hmang em em a ni tih hretu vek kan ni a. Damlo te pawh an dam nasa a tiang chuan Pathian hnathawh ropui tak a lang a tin nizan a follow up program kan neih tawp ber nizan Pathian nizanah te phei kha chuanin Pathian hnathawh kha a chak leh zual a ni ni dang ai pawhin ropui kan ti a tin thu ka ngaihthlak ho hrim hrim a pawh kha Zoram ina kan mamawh tak vek niin kan hria a a lawmawm ka ti khawp mai tin hei tunah hian a chhawng hnihna kan lut tan leh mek a tunah hian zakua sawmhnih zakua sawmriat an kan lut tawh a tihian hei leng lo kan tam khawp mai a ticket hi sangkhat zathum vel kan siam a ah tunah hian lo la lut lo engmaw zat an awm a zakua sawmriat ah hianin kan seat hi a khat viau tawh a engtin nge kan tih zel ang. Khual tha ni se chuanin pandal sirah te pawh an mut nawk nawk pawh tuman an hre lo. Amaherawh chu khua that loh miau vang hianin ticket nei tawh te pawh kan han inkir tir leh te pawh hi thenah chuan a ngai mai thei a ni. Sawi tak tak hlei thei chiah lo eng pawh ni sela anmahni chhel dan a zir te pawh a ni zel ang a. Naktuk lamah te khua tha ni se chuanin lo lut duh ticket la rawh. La tawh na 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 hi chu an inkhung kim the tan a tha chu kan ti khawp mai. Umm ani chuan hei hi khua a chhe viau mai a, pandal hi ti hian silpulin a chung kan khuh a, hei ah ten harsatna te in tawk em? E tawk teh reng mai, e kan pandal sak hi a der dep khawp mai a, sum kan neih tawk lo avangin a tir lamah ruahmanna lian tak kan nei ngam lo va. Tiang ni vang chuan silpawlin kan zar vel mai mai a, khang tih ngheh nan khan ah thir zai te te kan han ih tih ngheh ve te ngai a, thli an thawt deuh chuan tikhan a intai thler a, a far kha ni zel mai ruah pawh. Chuvang chuan kan pandal hi a tha lo a, chhuan awm lo khawp mai. Hei hian ih campers ho harsatna tam tak a siam a ni. Ruah lo sur hlek chuanin tikhan a far kha ni zel mai a, a buaithlak khawp mai. Vawi hnih vawi thum kan khuh tha tawh a, amaherawhchu A la far zel mai ih kan inkhawmna sermon hall tak erawh se chu tunah hi chuan a ziawm ta viau va nia sawi leh sawi hnu hmun hma kan indaih tawk loh vangin sermon hall ah pawh tunah hian mi engmaw zat chu kan hnawh lut leh tawh a ni. A nih chu ni e hei ah pandal committee te an che vat vat a. An hna tlanga ti hian an hah viau ang tih kha rin theih a an siam a, a ruah sur in min ti buai a, piang sawi ang khan helai hmuna kan tam ang reng sia mutna tur te pawh hei engtin nge ni dawn ni tih tunah hian an inkhap mek a ni tih kha kan sawi tel tur hrim hrim a nih chu. Ani chuan hei camp chhawng hnihna kan nei dawn a zen atanga kan tan dawn a, chhawng thumna kha awm tur ang khan tarlan kha awm a khalai vel kha engtin nge a sawi chian deuh thei em? Aw awm dawn a. Tin, a lut tur lamin an daih phawt hi chuanin Organising Committee leh kan Speaker lam atang hi chuan December thla bul lam thleng pawh hian kan kai ang chu tiin kan inhuam khawp mai a. Amaherawhchu lut duh a zir te pawh a ni ang a, lut tur an awm tawh loh chuan November thla tawp lampangah pawh englai pawhin ti tawp turin kan in ring reng bawk a eng pawh ni sela a lut tur lam a zir a niang chu Pathian hnenah kan dil a lut tur an awm chhung chuan thei ang anga hma lak kan tum ei leh in chungchangah pawh neih sa awm lo mah sela Pathian hausakna zar kan zo zel ang min ko lut tu chuan Ei tur min pe ang tih kan ring tlat a ni. Umm ni e, a lawmawm hle mai. Hei kan hriat angin chhawng hnihna tan dawn a, chhawng khatna tha takin kan zo tawh a, chhawng thumna nei leh turin ruahmanna te pawh a kal tawh a. Ticket hi siam leh a ni dawnin ka hria a, engtik atanga lak theih dawn hei hi mipui te hian an hriat chah ka ring a. A lak theih hun tur te leh a lakna hmun tur te kha chiang zawk a hriat theih chuan. Aw nia ticket kan siam leh dawn a, tunah kan ticket siam ai mawi zawk hian siam pawh kan tum a ni. Tin kar leh tun kar nilai thawh tan dar sawmah Aizawl Temple ah a duh tan a lak theih dawn a ni. Awle, anih chuan chhawng thumna nei tun ti hian ruahmanna a kal a, tunah hian rawn a lut tawh helaia cham bang hi an la awm em? 20 vel an awm a, chung ho pawh chu ticket kan pe leh vek a. Eng chuan a engmaw bik hi chu an awm ve thin avang hian thu khawp kham lo ngaithla leh duhna na na hi chu an awm fual tir leh han luh leh tir pawh hi kan tih turah pawh kan ngai ve bawk a ni. A lawmawm hle mai hei, inkawmna hun tha tak mai min pe a, hemi chhawng khatna leh chhawng hnihna chungchangah sawi duh te maw engmaw i neih chuan hun rawn hmang leh lawk la. Sawi duh chu tam anga tichiang a sawi tawh ang khan. A thawktu zawng zawng hi ih mi hrang hrang kan nia kan tang ho tha a ih yma lam te kan police lam te kan sorkar hotu lampang te leh ah kohhran pawl hrang hrang te mimal leh chhungkua inpe tak tak an tam em em mai a. Kan ram hian e Pathian thu hi kan va han mamawh em, kan va han lo tui hal tawh teh lul em tih hi rilru helai kan camp chhunga rilru lo awm reng a ni bawk thin a ni. Awle, hei a lo awm hle mai, Rampum Huap Camping chhawng hnihna tho tan zan atangin kan tan dawn a, tichuan Inrinni zing an chhuak anga, A follow up hi inrini zan atangin kan nei leh dawnin ka hria. Khalai kha chiang deuh hleng a sawi thei em? Aw ni e, inrini zan atangin kan tan anga amaherawh chu Sunday school hun erawh hi chu inkhawmna awm lo vang a, tichuan chawhnu leh zanah follow up program kan nei leh ang. Aw awle, follow up program hi pawn lami te tan pawh chhim theih vek kha a ni a. Nakinah pawh rawn chhim vek turin thlirtute pawh kan sawm chu ni tih kha kan tui hnih ve hrim hrim a nih chu. Awle inkawmna hun tha tak mai mi pek avangin kan lawm e. Aw kei pawh ka lawm e. Tunah hian medical duty room ah kan awm a, ka bulah hian Doctor Valtea, Pu Valtea. a awm a, eh chhawng khatna kan nei zo tawh a, chhawng hnihna kan tan leh dawn chiah, chhawng khatna kan nei chhunga ah an thil tawn te pawh thil tam tak awm ka ring a, tun hunah hian kawmna hun tawi te kan nei dawn a ni. Ka pu chhawng khatna kha kan nei zo a, eh harsatna tawk dam lo leh thil kawng hrang hrang an awm ka ring a, khang atan buaina te in tawk nasa viau em? Nia, chhawng khatna kha kan innek lut kha a ni deuh ber a, khalai velah khanin kan buai ang reng a, han intikak te tlu insawh thui tur kha an tam em em a, tin OD kha pariat vel emawni kan nei a, pakhat phei chu damdawi dah kan thawn chho a, tin natna dang neuh neuh thi an luak tih ang chi te. Ah zu leh kaihhnawih natna ang chi kha chu awm deuh vek a ni mai. Tin natna pangngai ang hritlang khawsik tih vel pumna te pawh a awm a. Aw kan ngah a an awm ve nual. Umm a nih chuan chhawng khatna bikah khan damdawi in lama in admit ngai awm ang kha engzat ve nge awm? Nia khatiang han thawn chhuah kha pasarih nge maw pariat emaw ni kan nei. Record kha kan dah tha teh chiam lo a. Aw aw a nih chu. Tiang chhawng hnihna kan nei leh dawn nia, tunah hian rawn lut khawm mek a, rawn lut zingah hian buaipui ngai tur awm ang hmel te hi an awm leh hmel em? Aw an awm leh nual a, mahse a hmasa ang luai luai kha chu kan ni lo deuh hei, kan fel fai ang reng deuh. Aw, ani chuan tunah hian volunteer hi engzat vel nge awm thei, in indaih em? Aw an tam mai, hria tunah chuan Thianzara hei kan thahnem ang reng, hei ka bula pawh hi chu tlang lam doctor te Pu Zate te kha, Pu Sanghluna te. Tikhanin a hrang hrang an lo kal a, min rawn pui zel a. Umm e hei a lawmawm hle mai, medical lampang pawh kan phui sui khawp mai, doctor tha hlang an rawn thu khawm a ni tih kha kan sawi duh a, a chhan chu helai hmunah hian harsatna tawk tam tak an awm a, chungte chuan dak tisa thlarau chauh lo tisa pawh damna mamawh kha tam tak an awm a. Enkawl ngai tam tak an awm a, chungte tan chuan an inpe tawp mai a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Inkawmna hun tha tak mai inpek vang kan lawm e aw. Awle hei tunah hian Zofate chhanchhuahna camping a Organizing Treasurer Pu Roneihthanga Roneihthanga aw Pu Thanga ti mai ang aw ka bulah hian a awm a. Tun camping chhawng khatna leh chhawng hnihna kan chhawng khatna kan nei zo ta chhawng hnihna kan tan dawn a, hemi chungchang hian sum khawihtu ber te an ni a, tlem a zawng zawhna kan zawh tawh a ni. Ka pu hei tun dinhmunah hian sum leh pai hi kan hmu nual tawhin kan hria a, engzat chiah hi nge kan hmuh tawh tih lai kha report a hriat thei em? A chiah chiah kha chu hriat a har mai thei a, a bawr vel a tal a kha. Nia hei kan han ziak lut zel a lo haw zawng zawng hi khawi atang pawn tina kain te pawh a nia kan ziak vek a tunah hian nia a fai a lo lut tawh hi nimin lam vawiin 24 maw hnihli hnihli nia hnih thum ang velah dai vel a vawiinah pawh lo lut chhuak chu a awm reng a cheng sawm nuaih sawmnga leh pasarih leh singa. Sangli zariat leh 18 hi lo lut tawh a, amaherawh chu hei hmang chhuak reng hi kan ni ve a, kan vawi khat ei hi nuai thum te a nia, vawi khat ei ah hian total expenditure hi nuai 54 chung hi kan ei ve leh tawh a, tunah hian balance hi nuai thum aia sa vawiin lo lut leh te nen pawh nuai nga dawn pawh ni leh tawh nge chung vel te chu. Ni tih hian transaction hi tian a awm reng a, chiah reng a, a lo lut reng a, chhuak reng bawk a, chutiang vel chu ni e, ber a na. A nih chuan camp chhawng khatna ah khan engzat veng kan hman a hriat them kha lai kha a tlangpui. A dik a, ni e, estimate kha a tirah chuanin a sang a, nuai za leh tlem vel bawr a ni ta. Mahse hei pandal nan, pandal sak nan hian nuai 60 leh tih vel bawr te pawh kha kan han estimate a. Thir thirin kan siam mai dawn a mawle te pawh kan han ti a. Amaherawh chu chutiang em em ngai lovin hei mau kan chah khawm a, ransu em em hnatlang ten an bei a tih khan kan lei mai piah lamah lo lut ruih ruih hi a awm a. Chung ang te chu ni vang min su thla duai nuai 15, nuai 16, nuai 20 tling lo deuhin kan zo thei ang a pandal hi. Amaherawh chu vawiin thleng pawh zawh tik a awm chuang lo a, changin thli te a lo thaw a. Min han hawk sak leh chang a awm a, chungte chu kan han khuh tha ve leh changin ka kan silpawlin hi heh em em a, silpawlin ringawt pawh hi kan hmang hnem khawp mai a, chuang vel te chu hei vawiin thleng pawn a chhawng hnihna thleng pawn a hul lo lai a la tam a hei la tlang hian an la khawih reng mai a, silpawlin ringawt a chung han chih chu rin aiin a lo phui mawh khawp mai a. A far tawk hi awm lo thei lo a, hei vawiin ah pawh kan campers te ah tui hul lo deuh a mutna a awm ang tih kan hlau a, a thawm theih ang ang te kan la thawm a silpawlin hi kan la in lei reng bawk a, tiang chuanin saw kan biak buk ber pawh kan pandal zar ber pawh saw tui tha lo a, sawng te pawh saw kan han ti phui zel a, vawiin ni tleng kan la hna tlang a ni ber e. Hei ruah a sur deuh reng sia a rin ai takin chet hi a har ang reng a helai pandal te pawh vei khat siam khan tha mai tur kha ruah rawn sur avangin siam thawm that ngaiin a awm ta reng a min ti buai ang reng hle a ni tih kha hei kan treasure hnena pawhin a hriat theih a tun dinhmunah hian hei chhawng hnihna mi tur hi kan inchhek khawl tha tawk tawh em ti lai kha hriat theih em? Ni a lawmawm khawp mai hei sum leh pai chu thu hran ni se kir thin tlang kil khawr ber atang pawh hian Hei tualte atang ten tomato te kha a lo thleng ruih ruih mai a, vawinia pawh sai Saipum lama kan branch UMA ten inrinni khan hna tlangpui neiin tumbu te saisu te maipawl te leh thingfawng hma hmarcha te a chi hrang hrang kha aniang chu hei pick up trip thum an rawn phur thleng a an lawm khawp mai a chungte avang chuan Ahh enge ni thil zawng zawng lei ngai ang chi pawh min save khawp mai a khangah khan kan mess lam pawh ti chi awmin ka ring a ah thil pek hi ah Pathian hi tha a hmun hran hran atangin ah hei kan dawng ruih ruih reng a ni mai e a lawmawm khawp mai. A lawmawm hle mai ni e hei ah rawn inhriat lawk tir lo an rawn thleng a ti hian an rawn in inhmelhriat tir chawp te khan ni hlawmin ka hria thil pek te pawh kha. Khatiang khan kan dawng zel a, he Zofate chhanchhuahna camping hi a kan zavaiin kan tang ho a ni tih kha a lang chiang ka hria a, hemi atang pawh hian hei kan treasure report atang te pawh khan a hriat theih awm e. Awle hei inkawmna hun tha tak mai min pek avangin kan lawm e aw. Awle keini pawh kan lawm e. Awle kan sawi tawh ang khan hei vawiin hi Zofate chhanchhuahna rampum huap camping chhawng hnihna luhni kha a ni a, kan hriat angin hei vawiin chu buai khawp mai a report kan rawn pek tawh ang khan tunah hian ka bula puma nghet a mess and refreshment a manager a awm a a ni pawm hun tawi te kan nei dawn a ni hei puma nghet kan hriat angin vawiin hi chhawng hnihna luhni a ni a enge refreshment lampang te in buai em? Ahh buai lo e hei Central Jail Branch yma te ih duhthusam in a rawn thawk tha a an daih khawp mai a ih eng nge ni kan ei rawngbawl tur hi mi sangkhat zahnih hi sap a nia chaw pawn chhum fel vek tawh chawhmeh pawh an peih fel vek tawh a tichuan chet dan eng nge ni chet tur hi a tul tul ah kan pawt tawh zawk a ni ih tihian chaw sem kan hma bak chiah tawh a. Chutiang chu a nia kan indaih e, kan buai lo ve helam bang chu. A lawm hle mai Central Jail Branch YMA te erawh an ni an rawn thawk chhuak a, mi engzat vel rawn thawk chhuak thei awm a lang. Mi sawmriat vel an ni. A va lawmawm ve. An branch atangin mi sawmriat vel rawn thawk chhuak. An thahnem hle mai. Nia. An inpekna ropui hle mai hei. An inpekna zarah vawiina camp lut te pawhin puar takin ei leh in tur te pawh an ei in thei dawn ni tih kha hriat e. Anih chuan hei. Thil pek te pawh in dawng nual in kan lo hria a, vawiinah te pawh kha pick up ah te eng nge rawn phur kha khatiang vel kha in dawng in kan hre bawk a khalai velah kha a sawi thei em chiang deuh zawk in. Nia kha pick up khan hei meipawl te seisu te hi a rawn thleng a, hei vawiin tlaiah pawh seisu hi kan han bei nghal ang a, mess ho ruaipuiah tui taka chhawp sak nghal kan tum a, tin meipawl te pawh chutiang chuan hei saipum lampang atangin heng ho hi A rawn thleng a ni a, Seisu te heng ho phei chu ah ti hian a tla chawpin Pathian a rawn tum chawp zel a. Kan sawi tawh ang khan a tira mess bazar nuai hnih a chil char vel kan zu bazar tih loh kha chu bazar pangai hian kan la kal lo reng reng. Amah hi rawn tum chawp chho zar zar tawh a ni. Aw chu chu nia buhfai phei chu a dahna hmun in min daih tawh lo a kudam ah ih kudam pangai ah. Sorkar kudamah kan dah zawk tawh a ni. Lei ngai lo rawn. Lei ngai lo. Amara chu i eng emaw han tlak cham zeuh erawh chu kan han nei a. Chungte erawh chu mipui thawh khawm atangin ti hian tlasawpin kan han lam a ni a. Kan lam khawm ngam hrih lo a ni. A rawn thleng zel sia. Khatiang kha a ni Pathian hnathawh lang chiang khawp mai. A nih heng hi. Tomato hi tualte. Tualte khua atangin quintal riat ngawt mai kan dawng a. Aw chu chu eng nge ni tomato society han tia chutiang ang chuan an rawn hlan a quintal riat hi. Tichuan Aizawl lampanga Tualte welfare ho rawn address an nin an rawn hlan a nizan lamah a lawmawm hle in kan hria chu chu an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan thil pek tam tak hi chu Anmahni khan hming a rawn thup tlang tawh hrin sia, khatiang ang kha a ni a, chhinchhiah hleih theih loh a ni a. Ih engkim maiah hian a thlawhna dawn kan ngah em em tih erawh chu kan sawi thei a, chu chu helaia kan mess chungchangah chuan harsatna kan nei lo tih kha kan sawi duh a nih chu. A lo awm hle mai, intum chawp Pathianin a rawn dah zel a nia ti hian a ni, heng hian rawn dah dawn an rawn hriat lawk tir chu. Ai hriat lawk tir lo ti hian choka kan lo awm a. Ih chawhmeh trip hnih a lo thleng emaw chumi buhfai te chu an thleng emaw khatiang kha min rawn hrilh thut thut a, a then te chu ah khawi veng tang nge khawi ngei nih kan han tih khan a tikhan an awm em tih in sawi khan duh lem lo va, a then erawh chu zawh chhuah lih chawp a khatia thingpui ina kan lak lua ih hriat tak te pawh kan nei ta chu chu record fel fai takin kan nei a nakinah. Khang te pawh lawm chu sawi a khatia ih eng nge ni media pawh la sawi kan la tum ang a kinah hlawm te pawn maw. Aw awle a lawm awm hle mai hei min phal te zarah te hian camping kan neih chhawng hnihna turah pawh harsatna awm lovin mess lampang pawhin hma an la thei dawnin kan hria a a nih chuan vawiinah hian hei zawh leh che kan duh chu buhfai hi bag engzat nge inchhum tih kha a hriat theih em. Ia kan sawi fo tak buhfai hi. Vawikhat chhumah hian hei bag khat hi kei sawm nga ang an ta, vawikhat chhumah bag sawm kan chhum ta. Chuan zing leh tlai chuan bag 20 kan chhum an chu. Chuti ang chu nia, mahse kan phang lo ni. Vawikhat eia bag 10 zel in maw che tih chu. Vawikhat eia bag 10 zel. A pui hem hem khawp mai bag 10. Kan la lei lo reng reng. Bag 10 chhum pawha hau tak dawn hle mai a hei. Ram pum huap camping a nih nangin tunah pawh hian hei an rawn lut mek zel a ti hian. Mess and refreshment lam pawh an buai viau mai a. Tikhan hei nachin lawkah pawh hmarcha kan nei lo kan tih kan han lei dawn a hmarcha te te kha Vaiva kawn nu ho bazar ho khan hmarcha te kha min rawn pe leh mai a khatiang kha kan in lei hman lo chiah chiah khatiang te Pathian ropui zia chu lang a ni. Ni e, a sawi atang khan a chiang viau mai. Kan sawi leh sawi nu mahni pawh han tui kha tlem viau mai a. Amah erawh chuan buai lai te in rawn lang hlawl mai ti khan inhriat tirna awm lem lo khan khatiang vel khan hei Pathian intum chawp Pathian hi a che nasa em em a he camping ah hian tih kha. Thil kan sawi duh leh chu sa te pawh in helai nia sa kan peng kan tia menu kan han siam a kar kal ta sa pawh kha kha kan sawi tawh ang khan kan manager ih kan treasurer in a rawn pe ta birthday lawm nan tun kar a mi tur pawh hi Kan hauh fel leh diam tawh mi thil pek atangin khatiang i nilai nia sa hneh tur hi mai fel leh diam tawh a ni. A lawmawm hle mai chu campers te pawn an chhung te pawn hriat sak tak la san hmel leh ngei dawn ni tih kha hriat a. Tin helai in awm chhung hian hei ei leh in hi a chhe hauh lo mai a thil pek tlingkhawm atang piah lamah ei leh in keini pawn kan han ei thian a tin kan han awm khawt lai takah chuan Ah ei leh in hiat tui em em an tih kha kan sawi duh leh hrim hrim a nih chu thalai khan a nih chuan hei tun kar eh chhawng hnihna a ni dawn ta a engtin nge hnatlang tur detail men hi in siam dan hi a hriat thei em branch yma lampang te hi in ngen leh dawn nge thalai lehkha anmahni lehkha kan pe vek tawh a chhawng hnihna thleng hian chu chu detail men awm sa vek tawh a nia yma vek tho helai city branch chhunga mi vek hi a inhnatlan chhawk chho tur a ti in ta. Tiang chuan Vawiinni Central Jail an nia next ah khan tihan annex a khatir an hna tlang tur zir chen kha kan hre ta lo a, anmahni zawk hian min rawn phone a engzah nge kan nih ngai te an tia tikhanin kan remind leh thin a, ih an hnatlan ni tur chu a branch ten a inhre saw a inhre sa vek tawh. A nih chu a nih chuan dar an za veng an rawn kal deuh tlangpui thin. Dar sarih ah. Dar sarih ah hian a rawn thleng tlangpui a, tichuan hei zan vawiin an hnatlang hian zan inah hian naktuk zinga an chaw ei tur an chhum lawk vek ang a, tichuan an chawhmeh tur an chan lawk vek ta a ni. Tichuan naktuk rawn thawk tur tan khan a zangkhai em em a, chutiang hlek chuan ih a hma branch an tlang pawn an tih dan a ni ta. Tunah pawh hian chutiang tho chuan vawiin a central jail duty hian Tlai chawi khamah chuan chhum leng naktuk zinga mi tur A chhan chu zing karah khan chhum zawh ngaihna awm tawh hrim si lo va, tihan kan up lum reng ta. Chuan zingah bel hnih thum chhum khan a tawk tawh a, tichuan chawhmeh kan nen tichuanin a inban let chho ta a ni. Zanah hian dar sawm hnu lamah te an haw. Uaimi duty hi maw? An hah dawn hle mai an ni lam pawh. Chuti rual rual chuan hei an phur a ni tih hi a hriat a, a Zofate chhanchhuahna camping ah hian kut an han thawh hrim hrim hetianga tha an han thawh ve hrim hrim pawh hi an tan chuan a phur awm viau ang tih kha a ropui a ropui tawp ang maw chen chilh tan chuan maw aw ani chuan tunah hian riah chilh hi in awm niin kan hria engzat vel nge riah chilh chu helai hian a riah chilh takah hi chu security lampang atang hian riah chilh hi mi sawm bawr vel te chu an awm ve reng a tichuan choka lampangah hian a choka enkawltu bik commander kan nei ve leh ta chumi ho chuanin mi pali panga an riak ve reng a medical hi chu an riak tawp a ni ih detailment tho in ih camp chhung na na lai chuan an riak tuan thak a tiang chuanin reception counter lampang pawh saw ih a riak pawl a lawm bawk chutiang chuan Mahni department hrang hrang kha a awm ta. Chu chu heng zawng zawng khaitu hi organising committee hian ruahmanna fel tak a rawn siam a chu chu kan zawm tlang vek niin ka hria. Ni e hei a lawmawm hle mai. Organising committee te an tha the thaw bawk a, ruahmanna a fel fai thei khawp mai a. Tun tumah pawh hei tun a chhawng hnihna ah phei chuan thil hi fel fai tawh a ni. A kal dan phung hrim hrim pawh hi a hmuhnawm. A sa nen chuan inang lo tak a ni tawh a ni. Khatiang vel kha a ni a, ani chuan hei tawp lam lo hnai ta ila hemi mass and refreshment inbuatsaih chungchangah lawm thusawina maw tin mamawh te pawh thil dang te pawh in nei theiin a lang a, hriat loh lamah te pawh keini kan lo hre vek seng lo va, khatiang kha sawi duh nei chuan hun rawn hmang leh lawk ta che. Nia, a sawi duh han tih ah chuan a tam anga amah chu lawm thu bawk hi a lo thei lo va, kan lawm a, Pathian rawngbawlna a ngai a. Thil pek hlu tak tak a te emaw a lian emaw Pathianah chuan ang khat vek kan ni. Khang kha rilru a awm anih chuan helai hmunah hian min rawn pe zel theih ula chu kan duh khawp mai. Tin, sawi duh chu nge chawhmeh hi a bik takin thlai lampang hi a rawn lut nasa a. Chutih rual chuan heng dal kan han tih te, bawng hnute kan han tih te, hetiang ang ho te hi mamawhna a sang ang reng a. Hei bawng hnute ngat phei chu phai lamah pawh lak tur a awm vak lo kan zun bazar khan. Mizoram ah i ring mai ang kan tih lak tur a lo awm lei lo a ni. Chutiang ang te chu a ni ta a. Tin, alu bag te pawh hi duhthusam ang hi kan la hmu lo a ni. Chungah te pawh chuan alu bag te pawh hi a inpek theih ve vek a ni a tih te pawh Kan ran phut lam ni lovin ih in rilruam chuan ran thleng zut zut mahse pawi kan ti lo tih erawh chu kan sawi duh nih chu mamawh chu a ta chawpin Pathianin a hria ran pe mai ami te kal tlang hian han sawi vak pawh a inthlan hun awm zawk a. Ni e, hei a lawmawm hle mai tun tum Zofa te chhan chhuan camping buatsaih ah hian nichin lawk pawn counter lamah reception counter lamah sum an rawn pe a ka awm ve reng a a ka hming ziak chu ka ka hre duh lo an ti kum upa lam tawh an ni a khatiang kha a ni a langsar lo taka khatianga eng nge ni an thei ang tawk an rawn thawh te ropui hle hian kan hria a chhan chu a hmuna kan awm tawh chuan Pathian ropui zia hi kan hmu chiang bik hian ka hria nia ni chu tak chu ni a hmuna a hmuna hmu ho hian an hre chiang a ni aw a ral khat atang hi chuan thil hi hmu vek sen hi ni lova thil eng nge ni a ni lo zawng lo lak te pawh hi awl viau in a lang a amaherawhchu chu a hmuna kan kal chiah hian thil hi a danglam a ni tih hi a hriat theih a Pathian awmpuina kan chang ni tih kha a hriat theih a ni awle hei mass and refreshment chungchangah report na hun tha tak mai min pek sa vang kan lawm hle mai nangni pawh rawngbawlna tluang takin bawl theih nan duhsakna kan hlan chu a ni aw kan lawm lutuk e publicity committee ai awhin kan lawm e a nangmahni zarah tiang lo thleng pawhin hrim hrim ta i media kal tlang lo chuan rawng a bawl thei tawh lo chu chu i a pawimawh ngawi reng media awm lo se tunah hian tiang boruak kan dawng chuang kan tawng dawn lo Chu chu media hi thatna lai kan hman chuan rawngbawlna pawimawh a ni. Ni e tiraw. Nangmahni zar a ni tih hi kan hre tho. Ni e, kan tan ho na vek a ni tih kha a chiang hle mai. Awle khati zawng kha a pu nghet a, helaia Mess and Refreshment a an manager kawmna hun kan neih theih te chu a ni e. Awle khati zawng kha vawiin a camping chhawng hnihna lut report dinhmun kan pek theih te chu a ni a, hei tunah hian an rawn lut mek zel a. A a figure hi hriat a har hle mai a chiah chiah hi a sangkhat chuan chuan tawh kan ring a china an pek pawh khan zakua leh tih kha a ni a an rawn luh belh zel a a chiah hi hriat a har ri a ni tih kha kan sawi tel duh a ni thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te hlawkna tisa leh thlarau ah inchan theuh theihna duhsakna kan hlan chu kan lawm e.